Pathian mithan Mosia Josepha Shelol Aigupta lal nun rong takin Hebrai mi te an punzel lo nan rim takin achora nasa takang hai sa in atiduda a mi pa fa lo piang to phot chu nai lui puya paizel tur in thupe khau tak asiam boka an torna anasat wanglai takin Hebrai mi te zinga nu pa pakhat amramale zakobedi an oma an nu pai hian levia thla an ni fa pani miriami kumkomi le anaw arona kumthummi an nei ani zakobedi chuan an fa pathumna tur pai le meka thina hun hai to nge nge tuti lai kher chu fa pashin nan chuan adu omlo hle a ai gupta mi ten an thiat vai chuan re hluma nail lui puya pai tur ani awang in an fa lo piang tur po chu mei chini hlau se an ti ve nge yang Pathian chuan ami te tor no chu ngoi bo san thei to lova chan chuak tu tur bo sai thoi angai ti a riat awangin zokobedi chuan afa pathumna atan chuan fapa hringta ani a hlo omna le lungai thana lai tamma se chu nau te thar du om tak lo piang chuan lo thona le lungai na mitui kara hlimna mak tak aron thlenta chu nau te thar lo piang an chung kwa in an boi puin satur ja chungai to thiam phak po ani lo tap mia lo tur uluk taka om angai anga ati halte azun hu adel te ranung ilo fathanin ase tur laka vengin anu chuan athu chil de rotang naute u arona kumthummi chau naute lom rol ni ve to in alo khoi tra an hlo awang in miriami chuan anaw chu alo om chut angai dorani anu le pa ta chu Hebrai mi rau rawa po sa khola run thlak chi levia thla an ni awang in naute chu niriat alo tlin chuan aser an tan nge angai anga chu an sa ko ser le sang poimo tak chu ti tur in an chena intlom taka chuan Israel mi ten lo pung khom ve anga an ni tin ha tho pa ngai an ban nu tlailama po ani ma na an na thona berliai luai le thono tet ship nen an lo kalanga lukhui le mai phina hun tangyal po an nei lo awang in an lan dan maya chuan an tlom hlom te ang chu ma se chu hun chu an nam chau ni lo khovelin a theng hil to lo tur mero pui sertan ni ani awang in chunglam ong puina ero chu an chang nge ya tlathum chung nau te chum chiap englai po tap tur in pe reng thuruk chu tlathum rei le hau tak berani hia lang chu ti rol ero chun englai po chan thu thei ani awang in mit khap kar lek po chu an tan chuan an hlu ani an nau te chu an ena piangin an mon hunun ber ani thei ti se in lungchim takin an en anga thei ni se ko ata pui vong tak an nap nge yang tlathum bak chu ina thuruk chi ni in an thetalawa ti da thazok ngai to chuawat angai ani han ngai to ngial po in ti dan turwang tak ani thian te ema chung te emo ina da don sela an ina om ai in angai thathlak chuang lo a him thei dan tur om chun chu ai gupta mi melriat thatevin ama fa angin in kol se chu zong chau thu baro mai ani chu tianga amra mate no pa in an bulanau te tui te mo hil mek chung chang an ngai to lai chuan a aya ti dan thazok an thriat lu awang maya an rel khu phai ruang long chuang mutir nal lui kama thuruk chu an rel felta ani phai ruang longin nai lui kama mo naw sen poi soi lo tam tak an paina nai lui kam ber khera da chu awamak om ve ma se chu an thin lunga hriat tina an don chunani miau awang in lui kama phai ruang na chuan la a chu ngei chuan bom siamin tui alu thelo na turin uluk takin chirle alkadra in an chara chu zan chu an chung ka tan chuan zan lungai thlak an naw ten ria puinu nun ber ni mai tur ani awang in tu ma an muhil kher lawang tuk jing wa thiana dai alatla ka leilung po alalan chen ma in miriaminu chuan afapa adin mun bedon thlak je hrimia alawatui takala muhil chu puar tuamin din te in apoma afanu miriami chuan phairong bom chu kengin azui boka tu ma hriat lo tura thom dimin nai lui lampanin an kalta ani nai lui an ju thlen chuan uluk takin naute chu boma chuan mutira puarina khule thlapa bom chu uluk taka chinin
khong ai na mit tui le atana tong ta na mui phun ri nen luya chuan ada ta a tui alen bo mai lo nan thrui na thlung ve thlap mai ani miriam itu nau te veng tur in a thrila ani chuan a ho san ta ani nau te u miriami kum som pani mi chau tan chuan chu tiang hun har cha le mun ko har thlak taka ma ni chawa mo phuna sang tak na han tho chu a hu phur om ve le ang zana muthil rol lo khopa an chung ko bo ruak arip awang in ngai en reng mai chu ani na pang mai tan chuan nar sa tak ani ma se in thla da san rol lo na poimo a tho awang in abi ru na mona chuan chel takin a thu fan mai ani ni alo chuaka alo tlang sang zela ai gupta lal fanu chu achhia lo nu la te hruain in bol tur in luilam panin an kala miriamin hlau thong ri ru tak chunga alo thli reng lai chuan lal fanu chuan bom chu amu ti hai ro lavin a ko ka la turin achhia lo te ashila achhia lo ten an la ka an han hon nak chuan mi panau pang me thajet mai hi alo om reng maya atap ngak le ngal miriami tan chuan ti nge na awang du ngotang chu aril ru chu lo tho nei na khata ingtin tak chuan ti angmo ti chu aril ru zo na chan har tak chu ani a han ngai chang dewa lalfanu chuan nau te chu ti hlumin luya chuan apai don lo nia rin thei tur in do takin a poma nau te trap chu a khongai le ti po a re thei ani enge mo chu ti angai ani hun anei tam lova anei chun ero chu hlu tak ani om zanei lova khoral phalchi ani lova in ngai to aveng vengana hun om hek lo chu wangin ani ni tur in a hoisen asom khoma a mela lo thona le alung phu in thumron tlut tru chu ti re tumin tho a han la hal hala lalfanu lampan chuan akalta ani thei to pa se thup chungin lalfanu ne ana chuan he nau te sak tu tur che heb rai mei chia nau tu ko ko sakang che chu ati a zo sual takmo lalfanu in achan ma chuan toite chu nau pangtan chuan achi ai thlak via wangti chu a hriat mai lalfanu chuan nau pang chu ena va ko ta che ati ta ni nau pang chu lom ril rutak tilangam silavin akalta khoilma kal tur nge tunge va ko tur ti lam chu aboina anelo an mani in lam apan ding nal nala tholop lop chungin atlan lut roka chuti tak maya man mo afanu lo tlan hota chu anu thinlunga zon avatam don ma se zo ngai levin miriami chon lalfanu tana naute sak tu tur ko turo lo tlan ho ani thu asoya man mo takin an chuak le ta ani an va thlen chuan lalfanu chuan naute chu alo lapoma atuya hal to ti hriat takin war takin atapa nutan chuan mela danglam na engma lanti lo tura han fim khur chu hu por om deuh tur ani vanei thak takin lalfanu chuan rin hel anei mi alovin he naute hi kalpui ta la mi sakang che ti chuan i lo ka peng che ati a nutan chuan a lo lak tur chu engzat nge ti lamalang to lo lom emin afapa chu lalfanu kuda tang chuan ala a duat ema pomin ho puita ani an fapa hum him tura an chung kwa in anti thei tok theu anti chumal somin oma an nau te chu an nei let le ta tuna phe chuan tu ma mit mei ven le in thup ngai to lovin arona chuan anau chu athiam da dana lomin lo ti tap pal po ni se an chung ko tan chuan rimoi ene je to ang chuti lai ero chuan an kuta an nau te chu omrei don lo ti ero chu an thei ngil thiang lova an kuta om chung kumrei lo te chu tangkai taka an manangai ani lalfanun hena an hlan huna pathian dang le namnun phung dang dai aton huna po a thei ngil lo tur chu anaw pan lain an zirtir nge angai ani zuda chung konaran mai ni lo puithiam nam levia thla ani awangin an fapa chu thil pani zirtir nge tur an nei ama sa zog le poimo zog chu an pathian Jehovah chanchin le ama biak dan ani an fapa chu pathian dang betu te zianga asei lian dona chu huna chuan pathian nung engkim ti thei Jehovah chu a thei ngil lo nan le a hne na tong trai na chang a thiat thei na tur in pathian thu tam thei ang ber thri langai don ani apani na
an zir tir nge tur thil poimo em chu an nam chan chin le ti dan phung ani a chu nam bik an nit na le an chon em chu ani khoi hmuna pom se an nam dan chu an chuanga an vong het hle thin ani an fapa chu ai gupta lal ina ala cheng dona ai gupta finale thiam thil chi sang azer huna an nam re thei takan hatoka chhor lui mai chu amusit mai anga an nam thil le chin dan chi sang te chu a thei ngil emo amusit mai ang ti hlo om chu wangin eng anga din mun tha le nuama pom se hebrai mi ani na le an nam thil te chu a thei ngil lo na turin hun rei lo te chungin aril ru a an tung hi angai ani chu tiang tak chuan anu chuan naute chu uluk takin en kol ta a an inrem anga uluk taka en kol zirtira naute chu pomplei nu chuan faro fan hune na awa hruaya afa pani turin apeta ani lalfanu chuan naupang chu ala a tuya ta kalak chu awang in ati aminga Mosia asata ani Mosia chu faro lal ina chuan nuam takin du nei theina omta a awan nei phe chuan ai gupta lal berlani ve mai thei ani awangin thil chi sang sakor chung chuan te indole ral thuam man dan te ai gupta finale thiam thil chi sang ba ka asa ko thir le sarkar dangte ne na indona thil te uluk taka zir tirani ma se chung te chuan anaw pan lai anu thil lo zir tir thin zong te kha athin lunga tangin anod re zo chuang lo Mosia chu alo pui tlinga mi poimo tak alo ni ta hun rei tak chung chu ai gupta mi ang mai nuam takin omma se hebrai mi ani na chu athin lunga athi tak thei chuang lo atopa phei chuan adin mun tha zong faro a fanu fa pa ani na te lalpo lani ve thut thei ani na le van tlang za le ngai san ani na te chu nolin pathian mi te ne na ti du da tuar athlang ta zok ani ma se athlang sual lo pathiarin nasatakin achoi moya ami Israel fate ai gupta ramatangin kanan ramalu tur in kumsom ni chu a hruaya Israel mi te thinlunga chau nulavin Christian zong te thinlunga po hruai tu ro pui Mosia ala ni renga Bible chuan pathian thian leichunga mihring piang to zinga zaidam lot lak ti ina soi hial ani thubel zuda chanchin ziak to ro pui Josepha cha chuan zuda te ma sang chanchin le an indo na te ti le khabu azia chuan Mosia chanchin Bible kan mu bak tam tak azia ka kumzali zat Israel mi ten ai gupta mi te ti du dana an tor nu chuan ai gupta mi fing te zinga pakhat hun lo thleng tur hrilok the pakhat chuan Israel te chan chuak tu tur lo pian tur thu hi lo muloka chu thu chu an lal faro a chu hrila Israel te zinga na pang pakhat alo piang dona chu nau pang chu dama azo vai chuan ai gupta thu ne na atin hiam anga Israel te achoi sangang thatna mi zong akhum anga kum koming than na khum ang ti in lal chuan alau thong na chatamaya Israel te la kanau piang mi pa to phochui poya pai tu Israel ten an fa te hum an tum chuan chu tiang nu le pa ta chu an chung kwa chu tha an ni ang ti in tu pe khau tak asiam ta ani chu ti lai chuan hebrai mi tha mi pakhat amrama chu dan chuan ate lungai le a pathian hne na atong traya amumanga chuan pathian aron in lara in thatla na tur le abi takin nangma ta na ming thana tur ka ngai to don chu nau pang ai gupta hovin an hlau em Israel te chiat vek na tur hial an phiar cha na chu nangma fa ngei ani ang ti boral tumtu te la ka tangin thuruk ani anga ai gupta saltana ta arhoi chua kang leile evan chung chuan aming hriat ring ani ang hebrai zinga chau nilavin namdang zinga po hriat ring ani amrama mohil chu alo hara amu mangsu an pui zoko bedi naw thing tep to chu asila chumin hu loka chun olsam dewin naw ahringa ai gupta hu laka azep plata aruk te in tlathum apoma zeb len thei ni apasalen a hriat lo awang in luanglong asiama alkadra in achara
a chhunga chuan naute chu mutirin nail lui alen tir ta ani pathian kuta akol tira naute farnu miriami chuan long chu khoya nge tuin alen ti hret tumin lui kama azona akal ve zela faro chuan fanu thermi thu si aneya lui kama anin fiama lui tuin bomaron len amu in fachar tur in tui leu thiama tira bom chu anron la a chunga nau sen te reute ommel thadzia le chumzia mu in alim ema thermuthi si chuan nutin hek tir tur in meche pakhat thua pe ma se anhedu tat dova meche dang hute po anhedu lo zela chuti lai chuan miriami aron langa naute hute petur hebraim meche ka ko sakang che chu aron ti lalfanu chuan va ko ta che ati ani chu avakala anu aron hruaya tu main anu ani ti an thelava naw sen chu hlim takin anu hute chuan abur tangar ngar maya ti chuan lalfanu chuan amanu ngei mai chu hutti petur in atita ani nika chu thermuthi si chuan mosia chu apa ne na hruaya napang mel tha le anung chang thatak ke en kol liana lui pui ho sakna ta kadon ani fa ata na nei hi thil thaberni in kangaya ilalram alaro chungdon ani atia apoma afopa frame thu in alu lalukum akhum der tir vela ma se mosia chuan leya apai loka naupang ti ta ka ake in achil tamaya chu thilo thleng chu le khabujiak tu thiang lim thrilok tu khachuan alo muwa tha tumin akut alek thut maya olal pa he naupang hi kan lau thona thil a thlen lo nan tha tur ani ala omzia ila lukhum kia chilin alan tir to kha ti hlumla kan lau thon thil lakata min chan chuak ro hebraya ho be seina achem al sakhiti mit sakro ti in au chuaka thermuthi si chuan alo danga naute chu alak saka lal chuan athat se boka mosia chungun takin lekha azir tira ai gupta hawin andin lelvia chu hebrai ho chuan thilro pui takte ti saktur in an be se tata ma se ama lukafing ai gupta ram ro rel tur an omsi lo awang in anin suma an that mai big lo ani